Ka sawi ka sawi sa naute sual nge maw ni? Hetia ken a ken hian sawi a nuam zawk dawnin ka hria. Bul tan tawp mai la kan cool deuh ruih hian ka hre mai a, zpm kalkhawm hi lehlam ban phar an san thei teh nen hian Kan ram dinhmun kan han inhrilh tak tak hi chu kan tap lo chauh zel mai a, han hlim ve te pawh hi chak awm viau a, amaherawh chu thu kan sawi hmain ti teh ang aw. Vawinia hian Lai mipui te, Lai fa te lawmthu in hnenah ka sawi a, a chhan chu kan hma LADC Election 2025 a chakna min pek dawn vang mai ni lovin kan Minister in a sawi tawh ang khan kha leh chen lo in hmelma ui leh kel khun pawlh anga lo inbuan thina te lungrual tak maia an han campaign ho thei ringawt hi Lai fate vang a ni tih ka hriatin lawmthu ka sawi duh a ni. Tunah chuan nizanah khan social media ah WhatsApp hi ka en a ka mut dawnah hian ka message dawn pakhatah chuan naktukah Congress lam hi closing function engtin nge tih ve dawn kan va ti dek dek a, mnf thu thu an lo ti a an ti a. Kan dawt chiahah hianin kut phah mawi a par ve tel dawn nge? Arsi chauha te chuai an chhun chhunah tih lai te kha lo en chhun zawm atan ka han sawi duh a. Tangrual duhawm tak pahnih ten min han bei rawn a ni a, kan dinhmun hi chu tha veng vawng tak a ni tiro. He ram, he hnam He khawtlang tia kan au thinah khan vawinia tangrual nia lang te ka han chhut ka han chhut a, party dang hruaitute nen kan han sawi a, kum a liam ta ah khan rorel lai party kha tih laia mi kha hneh tak maiin MDC 20 kan hlan a, amaherawh chu sorkar nghet min pe thei ta chuang lo a. Vawinia phei chuan midang nen thaw ho a sorkar nghet min la tiam thei erawh a ropui ka ti a ni. Kum kha leh chen liam ta sorkar nghet min pe thei lo tu tena tun dinhmuna min pek theih thut dan tur hi ka han ngaihtuah a, tiro L4 ah kan ti, Vengpuiah kan ti, Paitharah kan ti, Lungtianah kan ti, A kawnpui thleng pawn a ri vuai vuai a ni tiro. Tuna pangeng CEM tur buai kan buai nghal luih luih mai a, sorkar nghet siam chu a huphur awm teng tawng khawpin ka hria. Chuvangin mipuiten ngaihtuahna kan siam thiam mai ka han ring a, kan thlir a kan sawi a, vawinia India ram Party lian leh ropui inti thin ten helai ADC inthana a a nu zawk nge pa zawk hriatthiam har tak mai a mawngzawm an nei lui thei ta tlat mai te hi an fak awm kan ti dawn nge nia an party dinhmun chhiat tawh zia hi a lang chiang hle in ka hria a. A chhan chu kan sawi duh ve ngai miah loh. He ram leh hnam tan tia kan lo au thin lai khan Vawinia party te hianin an kalna hun apiangah zpm party chu a keh chhe dawn. Zpm chu tui ang a nghet lo an ni. Zpm chhungah buaina lian tak a awm tih bak mipui hnenah hrilhfiah tur an nei lova. Chumi leh vawinia kan sawi duh chu heti khawpa zpm sawi chhiatna kara tun sorkar kal lai zpm sorkar sawi chhe tel lova vawiin thlenga thun la sawi chiam hi mipuiten a chhan lo zawt ula ka duh a. Tun atanga reilote ah hian helai hmunah hian an sawi ve leh ngei dawn a, zpm sorkar nge zpm an sawi chhiat tih lo ngaithla turin ka ngen duh cheu a ni. Congress party te hian tun dinhmunah hian an campaign na pawn campaign dun hlei thei lo a, an tlem tawh tehlul nen team hrang hrangin an la kal ve zui a, khaw khat an awm reng lai pawn pakhat khaw lu ah a awm a, pakhat khaw mawng ah in hmu tlang tawh ngai ang kan Congress hruaitute campaign rawn inzui hi. Anmahni zawk nghet lo em em ten lungrual taka campaign te zawk mipui hma an bei ngar ngar hi ka tha na ve deuh tlat a, an nihna hi sawi ve ka duh a ni. Kan sawi ve loh vang khan a ni lo maw kan ti thin a, thil tha kan sawi a, thil dik kan sawi a, kan thil sawi te chuti chu dik lo ti ni mang si lo a, social media kai herin a ni lo lo lai an vawmkhawm a, Zpm party chuan sorkarna chelh chungin khawi platform ah pawh ni se an duh hawi zawng sawi ho na te discussion leh panel discussion a awm pawhin kan inpeih kan ti chung pawhin a tumah rawn dak chhuak ngam chuang bawk si lo. Tlan chhe chungin a tih kha kan minister in tlan chhe chungin min bei a, ding chungin kan bei let ve tawh dawn a ni. Kan tlan chhia kan tlan chhe tawh dawn bik lo. Hmanzanah Vengpuia ka thusawi ang deuh khan thil nihna hi sawi khawl khawl hi tha. Thenkhatin CM nih kan inchuan mipuite hnenah sorkar tha kan intiam mek lai hian vawinia kan ui em em Congress India ram saipui lian kan tih a te kha helai hmunah hian duhthanna neiin kan mla chhuan vawr tak mai a Mizoram Congress tan phei chuan kan neih chhun liau liau. Mizoram pumpuia kan aiawh thu ve chhun pawhin MDC lama min thut san a tum ta mai hi a khawhar thlak dawn hle in ka hria a. Kan senior a ni, a zawm em em. Amaherawh chu dan leh hrai kan duh dana kan zawh chin hi Lai mipui ten lo en ro hmanzana ka sawi kha The Mizoram Legislatures Members Removal of Disqualification Act 2006 kha lo en ula. Tun hma chuan sarihna kum a ha dan ka siam a ni. State kan lo nih khan riat sarih a siam that leh a ni. Chumi hnuah chuan CEM te EM te chairman atangin an lo tel ta. Schedule number four ah khan heng hnuaia thawkkawp te CEM te ADC hnuaia mi EM te member te hi Disqualification atan exempt an ni, phalsak, disqualified thei an ni lo ve tiin danin a dah thin a ni. A inkawp theih thin a ni. Marawh chu an vanduai nge an tihsual palh pawh kan hre lo a. Vawiin thawhpui mek mnf party an sawrkar laiin kum 2006 khan chu MDC leh mla ni kawp theihna dah chu an paihsak daih mai a. Vawiina kan mla zawm tak hianin vawiina a thawhpui te hianin a chanvo pahnih chan kawp tura khan paihsak tih an hre lo reng reng a ni. A tana duhthlan a ngai tur hi a lungchhiat thlak khawpin ka hria. Mizoram Congress tan phei chuan lungchhiat thlak tak a ni. Assembly House a aiawh han nei ve tak lo tura chu tiro India ram party lian intih kha a chhut tir thei lo tu lah dan siam tu lah vawiin an thawhpui ten la ni zui leh nghal a, thawhpui kan la tum ve tho a ni. Chutiang dinhmun te chuan i nuai a, mnf party ni se la tiro kan hma lawkah budget session kan thlir leh that dawn mipui ten Mizoram budget pharh a han ni ang a, Opposition leader a thu tur an buai an inmelh reng reng mai a, vawinia dar nia leh chanve helai hmuna lo thu te tlang hma mite thla lo laksak bula Opposition leader tur tu lam zawk nge tih khan lo hriat thei mai ka ring. Mahni pawh nghet lo, mahni chhunga buai em em ten helaia mi sorkar kal tha hle hle lai Rinawm taka mipui tana thawk te hi an buai lutuk engmah pawn ti lo, thiam pawn nei lo zpm ve hi zpm sorkar tan hi sawi chhe ve tawh ro in lo ti dawn nia. Zpm sawi chhiat chuan awmzia nei lo. A dawt leh ah chuan a thupui ah kan lut tan tawng a. Vawinia heng thaw ho na kara mipui ten ring na nghat a ti teh ang aw. Kan thlir a kan hmu social media kan thlir a beiseina sang tak kan neih rualin mipuiah hian a tak engtin nge kan chantir thei ang. Runmawi ho in opinion poll an lak te kha kan lo thlir ka ring. Mizorama political party te min rinna mipui ten in dah hniam zia pawh a lang theiin ka hria. A bik takin mithiam rual pastor zirtirtu kan VC kan aiawh kan thlan te ngaihdan tling khawm atang khan a lang. Chutih chung chung chuan zpm sanfal zia kha lawmawm ka la ti a. Chu chu la ni lo cheu. Helai Lawngkai khawpui ngei atanga kan YouTuber tena opinion poll bial hrang hranga an lak kha in lo thlir ve vek ka ring. Vote sang nga chung lam deuh vek a tla, vote sang a ruk chhuak te tla nih kha. Kan inrin phak lohna leh kan beisei har kan tihna bialah pawh mipui a a zat ve chauh pawh kha tak tak lo ni ta se la. Mi kha ti zat ina kan rin lohna bial nia kan ngaih ve tak ngelah pawh 49% te min han pe pak kha. Min vote a ngek ang lo chu ka hre lo. Amaherawhchu he kalphung hluia he lai ram lo enkawl tute kan hne tawh zia a lang chiang hle in ka hria. Chu chuan kalphung thar duhna mipuiah a langin ka hria. Chumi ti thei sawrkar chu zpm a ni tih hi vawiinah ka rawn puang duh ni. Kei ngeia pawh kha kan bialtu mla helai min bialtu mla in a sawi zo chauh a, kan hria tiro dawt in an lo puah Doctor Lorraine-a mla adviser to Chief Minister chu party tangin ban a tum a, kan phu lui lui a. A banga ber TBC ral ve chhungah banga engvangin nge ban an te buai leh lui lui a. Buai lohna pawh hi nei chiah lo a ni. Anmahni party hmathlir an sawi hman lo reng reng a, he lai district khawpui tana an hmachhawm an sawi hman lo reng reng. TBC Lalven chhunga adviser to Chief Minister atangin a bang a, zpm chun ke dar dawn an te ngawi rengin Lawngtlai khawpuiah kar khat chuang kan thuak an campaign ngar a ni. A chhan eng a ti nge kan tih chuan he sorkar hi a kal tha tawk a, ka ring ngam tawk a, mnf ten adviser to Chief Minister a sawi sel a, amah a ni duh tho si a tiin Congress te nen min chirh thei ngat ngat a, tiru kan hnathawh sawi ka tum lo, kan ni ta lo cheng a engvangin nge ni lo a lungawi lo a nia kan ten ang leh ngat ngat a, an sawi tur siam ve hrim hrim ka duh ni. Chuti ni lo chu sawi tur hi nei lo reng reng a, he sorkar zpm kum hnih sorkar ah hian a aia tha leh chuang tur Mizoram parte ka la hmu lo a ni. Chutiangah chuan theih patawp tak meuh min pe a, kan mi leh sa te kan zei lo a, mla te kan zei lo a, kan thil tih that puang zar hman loin kan minister ten che buai a, chhun zanin An vanga rim takin hna an thawh a, chu an thawh rim ra pawh khi hlei thei lovin tiraw? Tui no chan ve tling kha no chan ve ai sang a ni kan tih laiin a then chuan a zat ve in a khat lo an la ti hram hram a ti ang vel chauh a ni. A tha lam hmu thei ta reng reng lo mai. Mipui rilru tih chi ai tum reng reng a hei leh chen min lo kalpui tawh tu te hi vawinia hian Mipui ten an kutah rorelna kan la dah ngam dawn em tih hi ka zawt a ni. Sorkar tha chu eng nge ni? He ADC mipuiah sorkarna lam hawi a campaign tan a fam chuan mi in kan lut a, veng hrang hrang kan kal kual a, khaw dangah kan kal kual a, an lo sawi ve ber chu Sorkarna thawk hlawh thla thum hlawh a pe thei tawh lo, a pe duh lo, a pe thei reng a ten tia tiraw? Zpm sorkar fel zia chu maw? Kum li chhunga budget mumal lo a ei ral thak thei piah lamah vai bel chhe 58 chuang nuai sanga zariat chuang leiba nena thu mek he sorkarah hian Kum 2025, 26 budget kha lo thlir ula, Vaibel che 256 ah khan Vaibel che 180 pa 78 kha hlawh tur atana dah anih kha tiraw. Amaherawh chu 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 ADC a kan MDC ten an rel ve ngai, session an pass ve ngai, chu session an pass erawh chu a tlang ta lo a, Governor in a thiat ta vek anih kha kan hre vek. Chumi nghet lo a min siamtu chu zpm a ni lo tih pawh a hre chiangtu zawk in ni. Chuti chung chung chuan mipui ten sorkar hnathawk ten hna an thaw thei lo vek e tiin kan Chief Minister in June thla daih tawh khan hlawh tur zat ve teh lawih mai vaibel che 87 a pe a nih kha tiraw? Amaherawh chu nikum lama leiba pek nan te, dan phan lo leh governor in a dan siam. Hriatpui na lo an lo lak leh MR thla thum zawng zawng an han pe tak tak a, a dang a chuang ta lo a nih kha. Chumi hnuah budget nei reng reng lovin Vai hmelchhe 50 pakhua an rawn dil leh a, chu pawh chu he zpm sorkar hian sorkarna a siam lo chung chungin dan lovin a pek belh leh a nih kha tiraw. Vawinia hian hlawh tur la bang zawng hi vai hmelchhe 20 awr a ni tawh a ni. Thla engzat nge kan la nei a, thla engzat nge hlawh an lak lo an sawi kha. Tunge tisualtu? Kumin atana Vaibelchhe 81 an taih hman turin la nei ve hi nuai 80,000 hi tunge hmang dawn, tunge hmang thei tur a inhriat le? A ngai anga kalpui thintu che u kha nge? Vawinia he sorkarin uluk taka a enkawl pui a, insum neihna leh hmanna zawng zawng vawinia mipui hma puan zal sak tute u hi mipui hnen thleng turin tu hi ka inring zawk dawn tih ka zawt cheu a ni. He ramah hian rinawmna um la tih kha kan inzirtir thin a nih kha tiraw? Amaherawh chu thil ti thei thei intihbuai tih ringawt mai kan buaipui a, kan politics ah ni se sum ringawt mai kan buaipui bawk a, kan ram dinhmun hi kan thlir tak tak chuan eng hi nge he ram hian a mamawh, lai mipuite hian eng hi nge kan mamawh ve tiraw? He district, he lai Autonomous District Council enkawlna atana vai hmel 256 i te lo asin. Tun hmaah chuan Council kawtah a tlarin kan intara hnathawh tur te kan in kan in um zui thin an lo tih ka hria. Mahse tun kum ka kal tah khan chutiang hna chu i hmu leh tawh ngai em? Kan Council ten mipui tan hnathawhna tur sum an nei leh tawh ngai em? Chumi chung chung chuan zpm a lo sorkar khan Vaibelchhe 500 awr budget pe thin kha 600 chuanga sangsak a, za zela 20 chuanga LADC budget ti pum hmasa ber chu zpm sorkar a ni tih ka sawi duh ni vawinia hian. Lawmthu kan sawi let ve dawn lawm ni. He ram thatna tur kan sawi a, sum leh pai dinhmun kan sawi a, a him lo, a dam lo kan ti a. Mahse chutiang sawi reng reng lo mai, ka inlei tling awm em mai, sum chuti zat ka sen chuan ka tling tho ang tiin lalna leh thuneihna kan zuar a nih hi tiraw. He ram siam tha tura inpe ngam, he ram lai fate tana ka ding ngam a ni ti tura te hi vawiinei hma lo kal te, kan minister ten hun awl ah zan khat tal riakin an rawn tlan a, tlaivar ten an rawn kal a, an duhna hmunah thu tha man pawh sawi loin a tuk an haw leh a, tuk leh an rawn kal leh a. He chanchin tha kim lo hlau hian he ram tan hian chhun zanin an thawk a ni tih hi vawiinei ah ka sawi duh a. Chuti mek laia party dang tena a che thei ang ber a min an sawi a, a awi tawk kan lo awm leh zel ringawt mai hi. Eng hi nge mipui hian kan duh tak tak le? Rorelna tha a ni lo em ni? Rorelna tha awm dawn chuan a tuartu pawh an awm ve ngai a, a tuartu zingah pawh kan tel a ni thei. Amaherawh chu chu tawrh ngamna chu ni lawmi vawinia hian kan aupui kha. Zpm a lo sorkar hma ho pawhin he ram hi dam lo a siam that leh ngai a ni tiin kan au a. Chu kan auna kawngah chuan a takin kan han kal ta cheng a, an ti lovang an tih te kha kan ti ta zel si a. Zpm chu sawi lo ang hlirin an awm an ti a, kan sawi lo anga kan awm dan tura ka sawi tur an hre si lo a. Kan sawi aia thain kan awm a ni tih an hre duh si lo va, thil pakhat ka hrilh duh cheu chu. Ram buai lai khan hetah kan campaign chairman a awm a hei. Hnam thuthlung huantute kan ti a, hnam nationalism champion puitute kan intih mek laiin thil pakhat kan zeh tel duh chu kan chairman in lo haw lo sela, vawinia hnam party intihte zingah hian Assembly House ah returnee pakhat chiah hi Mizoram Assembly hian an awm tawh a, chu pawh chu vawinia kan campaign chairman zpm mla leh hi ni. Vangvat kai an awm tawh lo. Chumi chung chuan hnam thuthlung vuantute tiin min la fuih thin a, an lo inhrilh thin tawh danin Khua an lut a, vai sipai an lo kal chuan Mark lama kan kal leh chhim lama an kal ti ula. Khawchhak lama kan kal leh khawthlang lama an kal tiang chu tiang cheu tia mipui lo tih der chak, a vai sipai pawh lo tih der chak tawh te khan a tur a mawn la ti tlat mai a. Mipui hnenah khan dawt sawi tumin min la veh them kual ngat ngat a. Amaherawh chu hei hi lo hria se ka duh. Vawiin heng kan sawi ang ngeiin kan awm a, kan sawi ang piah lamah he ram hian hma a sawt mek a ni tih ka sawi duh a ni. He ramah hian enge hmasawnna kan neih? He ram hian enge hma a sawn ve tak? Zpm a lo sorkar takah hian mipuite min ngaihtuah ngaiin a hma chuan sorkar office kan han dawr a, zinga ni se dar sawmma hmuh tur an awm lo, 15 hma kal an awm lo, chawhnu lamah dawr dawn in a tlai dar ni hnu lamah chuan an reh thuap zel a, Aizawl khawpuiah chuan tun dinhmunah chuan a hun bi tikah sorkar hnathawk te kal tir ngam awm chhun chu zpm sorkar a ni. Chu chu fak ve rawh se. Mipui tan a na ti chung chungin kan sum leh pai te hi a hmanna tur a hman a nih theih nan stamp duty in hmun lo ram khal chungchanga cheng khat chu la tawh loin cheng thum la ve ang ti ngam zpm sorkar a ni. Ration buhfai khum theih zinga a hausa te zing atang hian Group A officer te, keini mla te takngial pawh ration card paihsak vek kan ni. Ration card kan nei ve tawh lo. Chutiang tingam party chu zpm sorkar a ni. Aikal avangin kha chen kan buai a tiro a thawktute nuamsa takin an sum dawng a, aikal an lawm hun sawm a then a hmun khat teng te a, aikal an la a, he ram hian hmasawn ngaihna a awm lo kan ti a, mi sang nga dawn mai aikal an han awm tak tak kha chu in ti ngam chuang leh lawng e tih min fuih pawrh a, kan ti kal ta cheng a, mi tam tak ei zawn a in tihchhiat sak tiin min han bei chhunzawm leh a. Khang tam tak siam that a nih khan thingtlang leh zual zawkah phei chuan min bum nan an hmang a, kan chhiah an ti to, kan petrol ah ses an la sang a, eng atan nge an hman, kawngpui a tha reng em, engvangin nge ration card ah cheng 15 man lawi an ti to, enge kan hlawkpui ve reng, engvangin nge a kan chhiah lak kah A stamp duty te pawh za zel a cheng khat la thin cheng thum an lo la a zpm chuan enge mipuiin kan hnem hnan pui ve na tih hi vawiin nge an sawi ka duh ni. He sorkar hian sum hai luh kawngah hma a sawn tak zet a. A leiba puk chungchangah pawh hian sawi a awm a sawi fiah vek ka chak viau nang a. Vawiin nge sawi theih tih te hi political platform a ni emaw, television a ni emaw, live discussion a ni emaw sawi ho pui kan ring reng a ni. Thudik chan ve hmanga mipui kaihhruai sual an tumna hi sim se kan duh tak zet a. Kha zozai sum kan humhim leh sorkar sum bawma a luh takah khan mipui ten enge kan hnem hnan pui tiin lo zawt mai thei. Mipuite hian kan hnem hmanpui tha ber chu vawinia hian hmasawnna kal mek zela pakhatna mipui direct khawih thil kan sawi ange aw. A pute te khan fak a hreh deuh a tiin ka hria kan pin hei Piringpui Health and Welfare Health and Family Welfare Minister piah lamah kan Social Welfare Minister ni bawk a awm a, a awm lai ngei hian kan fak teh ang midang kan kal thui hmain a bul tan nan kan hmang teh ang. Khang sum zozai, mipui atangin petrol a cheng niin la ka khawi ah nge, ration buhfai cheng 15 in tih to ka khawi ah nge awm, engvangin nge ram lei leh hralh chungchang a chhiah cheng za zel a cheng nih kha in tih pun khawi ah nge awm i lo ti ni takin. Kha mail a ni hlei nem tiraw sorkar hnathawk te tan phei chuan an hlawh za zel a cheng khat tu ding kha chhuhsak leh nghal. Pension tawh te pawh ti ru. Vawinia pension a rawng zawng zawng heti zo zai sorkar hnuaiah hian an health allowance hmuh ve chu cheng 10,000 chu a tam zawk kan chhuhsak a, a harsa zual a te cheng 500 kan la chhuhsak belh leh zui a ni. Kan chhuhsak belh hlem a ni mipui te hnena la luang lut tur hian sorkarah hian huaisenna a ngai tih ngam a ngai kan minister ten an ngai. Mahse mipui te nen ngen a hlawk ve na kan tel ve tih hi sawi ka duh a ni. Kan inhrilh hre lo a ni tiraw? A hmasa berah chuan Social Welfare Department in zpm policy a hmasa ber tar pension, kum upa te, rualban lo te, hmeithai te Central sorkar in puihna a lo pek ve, Mizoram in a lo do let ve na hi beitham a ti em avangin an zahawmna humhim a nih theih nan. A let sawmin ka ti phung ang tiin zpm manifesto ah ziah a ni. Kan Minister chak tak zarah hian thla riat chhungin a let sawm chuangin a ti phung hman ta reng a nih kha. Thla sum zozai kha khawi atanga lo kal nge ni kan rin? Vawinia hian kum upa tawh enkawltu nei lo tam tak Mizoramah singti sangruk zariat chuangte hnenah Mizoram sorkarin cheng za khatin a lo pek ve leu leu thin a kha zpm sorkar chuan cheng sangkhat a pe ta a ni. An zahawmna hun himsak an ni ta a ni. Tiraw? Thudik chiangsa leh ka kham te kha RTI sela Khang te kha sawisel sela zpm an sawi angin an awm lo ti ngam sela chu chu opposition tih tur pawh niin ka hria. Enge kan tih belh leh kan sawi ange aw. Department dangah a hlawh leh lawmman te, Anganwadi workers kan tih te, heng ho hlawh leh lawmman tih put mek leh tih put tum te chu ka sawi tam lo ang. A department chan mek pakhat pawh hi ama tan sawi an awm lo takin health care chhe mi private hospital an tel ve thei lo. Engtikah mah hlawhtling chuang lo a, thla thum hnuah a keh chhe tho tho ang tih thir a lo thir tu te khan anmahni ngei khan i lawmi fakna video hmang a maw Mizoram milar te haiar a TV ah, YouTube ah zpm sorkar ah chuan health care tha mi a ni ang a, damlo chiang ai a, chhuah a sign tawp a ni mai. A that zia kan te kan fak a ni ka hmuh tur a lawm vek a ni tiro. Kum nga chhung khan an ti lo mai ni lovin kan sorkar ve khan nuai sang sarih zali chuang lei banin ni chhi a ni ka tiro. Khang zawng zawng kha tharuk chhungin he zpm sorkarin a rul fai sak vek a ni. Khang pawisa zozai khu khuaiah nge in hman an tih kha ka sawi duh a ni. Khangah te khan kan hmang a, chu mai a ni hlei nen. Keini healthcare tha mi zawk ve thung a chu max kan ti daih a, Mizoram Universal Health Care a lo ni ta a. Chu Mizoram Universal Health Care chuan Thariat chhung te lek hian Mizoram mipui nuai 12 zinga singa leh sanghnih chuang damlo te hi a thlawn tak meuh meuhin pawisa pek lawk ngai loin zuk enkawl chhuak vek tawh mawle. Chung damlo te inenkawlna vaibel che 82 chu a ba lo mai ni lovin private hospital te nena inremna thuthungah chuan bill hi ni 30 ai rei bat lo tur a ni tiin kan ziak a ni. Vawinia heta kan Lairam kan Christian Center te pawh hi Medical Center te pawh hi va zawt mah teh u. Ni 30 chhunga pe tura intih khan kar tin kan la pe thei a ni vawiin ni thlengin. Kha kha enge chhan sorkar a danglam, rorelna a danglam, kan minister te hian an sawi chhuak ve lo, an thawk chhuak ka tih thin. A sawi a sawi chhuah chu to lo, tu emaw ni ipte a lut zel. A thawh chhuah erawh chu a hlawkna kan tel mek vek a ni tiraw. Kha Bucks avanga a harsa ti thin tute kha za a za famkim kan ti bik reng reng lo a nia. Mahse zawt vel chhin mah teh u. A hma chuan PMJAY-ah Golden Card kan nei a tiraw. Bucks a chhuah hma chuan nikhatah sangkhat zani ai tam a hman theih loh in limit a pel tih a awm thin a nih kha tiraw. Modi a siam kan chiah bjp in thang that lak an lo tum a, a lawmawm a hma atang a awm a ni. Modi a zar pawh ni mahsela vawinia chuan limit a awm ve tawh lo, nikhat a 3000 in awm a pawn 3000 man a kha i package in a phal chhung chu nuai nga a pel hma chu nitin i hmang thei ta. Chu chu thil tha zawk a ni dawn lo em ni? Khatiang bawk khan Education Department a kan hmalakna hrang hrang kan Minister ten vawinia chuan ram pilril zawk leh hmun hla zawkah helai lai district chhung ngeiah pawh kan hmu ni tawh. Tunah chuan Zirtirtu va dah mahsela ai kal lak san an sawi lian ber chu eng nge? In luah tur a awm si lo va, awmna tur a awm lo va, nula tlangval tan mi in emaw awmna tur a awm lo tih te kha kan harsatna lian tak tak a ni. Thil dik pawh ni. Va awm tum se, in va sak ngawt si lo chuan zirtirtu tan khaw dang atanga va awm theihna dan kha a awm lo ni. A zavai vai chuan vawi khat a ti thei lo. Mahse zpm a lo sawrkar a kum khat mah lo nih chuan chung khawpui hlat deuha mahni inluah tur nei lo te leh inluah tur hmuh awm lohna hmunah chuan quarter sakna turin he zpm sawrkar hian nuaih sang thum zahnih a pe nih kha. Bul chu kan ṭan dik a ni lawm ni? Hma kan sawn a ni lawm ni? Mahse engati nge kan sawi duh miah lo va? Tunna dinhmunah Soil and Irrigation ah te Chief Minister Rubber Mission kan tih te, kan han holding a te pawh han sawi han sawi mai la tiraw? Kan han sawi dek dek a, social media ah SEDP hman bangin hmang a te min la ti a. SEDP ah khan vaibeng chhe 110 chu an hman bang kha a la awm ngei a, 150 kha a thu in a awm a ni. Zpm a lo sawrkar khan December ni li 2023 ah khan State Government RBI a Treasury a sum balance awm chu zero pawh ni pha lo, negative in vaibeng chhe 137 kan chhawk sa a ni. Chu dinhmun atang chuan kan han siam tha a, kan Chief Minister hmalakna, kan Minister te helai hmun ngeiah pawh kan Health and Family Welfare Adviser to Chief Minister a awm a, a bialtu pawh kan nei, an ni thawrah hi ni kan tel ni. Anni ho zarah chuan tun hmaa electric bill a zanin dar 12 ah sorkar in a pek loh chuan Zoram kum kan thim dawn kan ti kan ang luai luai thin a nih kha tiraw thatin late fee vai bel che sawm tel kum tin kan pe nih kha nuai sang chuang nuai sang hnih chuang te kan pe nih kha late fee Chu mai chu ni lova kan power trading a kan sum hmuh tura hmu thei lovin kan let leh thin zawk a nih kha. Amaherawh chu zpm sawrkara thla thum a zawhin December-a sawrkara January, February, March thla ah chuan April thla ah khang a leiba zawng zawng te vaibel chhe 64 kha Mizoram sawrkar zpm sawrkar thar chuan a rulh sak fel nghal a nih kha tiraw. A lawmawm lo em ni? April ni khat 2024 atanga vawiin ni thleng hian Mizoram Power Department in an electric eng chhit neihna man hi bat a nei lo mai ni lovin a hun hmain a la pe thei zat zat a, chuvang chuan nuai 480 chuang ngaihdam a ni tawh a nih hi. Chutiang a enkawl thei sawrkar chu zpm hi ni lo em ni? Kan tlangau lung lung lo a nia. Kan department mal te te kan sawi dawn chuan a rei ve dawn bawk si a. Han sawi chak zual deuh deuh kan a nei a, eng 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 department ah hian nge hma kan sawn? Khawi khawtlang hian nge eng hmasawnna nge nei? District kan puang hluai a tiraw? A thawmthatna engmah pe lo a kha tun tik hmunah chuan chung district thar te ah chuan DC office te, circuit house te a hlui ngei ah pawh helai ah pawh a ni tiraw? Kan district administration that zawk na tur te, accountant treasury dinhmun te, treasury office mumal nei theihna tura quarter heti zat sa thei a office ti changtlung thei chu helam chhim lam bial chuan kan hria ang. Hei kan Southern headquarters hruaitute pawh an lo kal Lungleiah pawh account and treasury office siam thatna turin uaisang tel a awm mek a, an khawih mek bawk a ni. Helai ngeiah pawh khualchhia tha kan then ve na tura awmze nei a kan neih ve theihna tura Circuit House siam thatna nuai 10,000 chuang rawn dah tu chu zpm sawrkar a ni lo em ni? A tih in a ni, a tih thin ni. A sawi a sawi chhuak thin tu te kha chu an zu kal a, Saski an tia. Hei chu a pum awm lo, loan tha mi a nia, kum sawmhma hnua rulh tur a nia te kan pawm kan tih rualin kan sawi zel thin. A chhan chu capital assets a ni tur a nia, thawh chhuah a nei tur a nia, sum hman ralna atan mai mai ni lo ni sela, awmze neiin kan tih lai khan a ni lo tih a min chhan thin lai khan lo thlir mah lo. Zpm sorkarin min tih lapse an tih kumah khan Vaibel che 233 hmanna tura an siam khan hna engzat nge nin rin? A danah chuan capital, capital assets kan tih chuan ro tling ro hlu tham siamna tur a ni. Nuai zahnih ai man tlawm eng project mah neih phal a ni lo ang guideline ah chuan. Amaherawhchu, Vaibel chhe zahnih 33 thawhna tur kha dan ang chu ni se hnaza awr daih a ni. Mahse sorkar kal ta khan an sem sawm tak tak mai a, Chief Minister kal liam ta khan hnam runah campaign na tur tiin mipui zah lo takin a sawi a nih kha tiraw? Thu ding a ni. Hmasa khat 380 chuangah zu sem sawm teh reng a mawle. Ram tan, hnam tan ni lovin mahni pumpui, mahni vua leh vangte vul lenna atan an ti nih kha he ram leiba kha. Chuti chung chung chuan a sawi a sawi chhuah theih thin chu part one kha ni. Saskia khan an tight fund vaibel che zali kum din kan hmuh ve thin kha ni. Mnf sorkar kum li ah Saskia a awm a, kum li chhunga an lak luh zawng zawng kha 1112 ni. Zpm a lo sorkar ve a, a kum khatna ah 1660 a la chhuak a. Vaibel che 1660 mnf in kum li an an hai chhuah aiin Vaibel che zali chuang a tam zpm sorkar in a hai chhuak hman a ni. Kan sawi chhuak an ti ve lo reng reng kan minister te ngawi mai mai a. An thawh chu a ni. A chhan chu incentive a ni a, reform chung chung chu hmasawn nei neih chuan chumi dan leh hrai mumal zawk inzam theih chuan he target hi in achieve theih chuan heti zat hi incentive a awm e tiin part one, two, three, four, five, part 13 thleng kum tin a awm a ni. A pung awm lo, awmze nei bawk sia lak thei a kha. Hemi sorkar khan pakhat mah zawn a chhuak thei lo teh reng a mawle. Sawi chhuak thei intia te khan mahse zpm sorkar chuan a thawhin an han thawk tak tak mai a, nikuma urban reform khawpui lian zawk inenkawlna tur target min pek te department in an tih hlawhtlin avangin vaibel chhe 57 leh lawih kan hmu. Transport department in a motor vehicle enkawl dan tur chungchang an siam that avangin nuai 700 chuang kan hmu. Khatiang bawk khan Department hrang hrangin Finance Department in an insiam that avangin sms first ti tur a tihfel hman avangin vaibel chhe zanga approve vek a ni nghe nghe ni. Khatiang zawng zawng an tihna khan kuminah pawh hian kan sawi leng e, nikum ami vaibel chhe zang kha zaruk ni lo pawh kha kuminah hian vaibel chhe 328 a rawn thleng tawh a, chu chu thawh mek a ni tan a ni. Chumi piah lamah tun hnai lawkah pawh khan tun hnai lawkah pawh khan part five Saski part five ah dawt an lo ti leh palh ange lo en tir rawh u aw Saski part five ah Mining Department Commerce and Industries Department in Mining and Quarrying hnuaiah dan siam that ngai te leh target min pek te an hlawhtlinpui avangin Central sorkarin vaibel chhe sa min rawn sanction leh tawh a ni. Kan sawi chhuah an ti ve ngam lo, kan minister te hian an pawh chhuah a ni. Chu chu ni sorkar tha kalphungah chuan ni sum leh pai a awm lo kan tih kha a awm tan ve dek dek a, sorkar hnathawk te mipui tam tak kan laksak kan tia kha a hlawkna kan tel mek a ni tiro. Hlawh leh in example ah chuan vawinia khang kan tih theih te vang khan tun hma a GP withdraw tura mi sign tir ngai 10% an hauh GP kal tih te kan hriat thin a kha a bo ta. Tunah chuan tuemaw biak that ngai tawh lovin mahni sum thawh chhuah leh dah khawl sa chu lak chhuah theih mek a ni. Kuminah pawh hian GP fana sorkarin a hmuh hi vaibel chhe zali pawh la tlin loh laiin vaibel chhe zaruk chuang teh meuh mai GP fana pe chhuak leh der tawh a ni. Kum 35, kum 40 rim takin an thawk a, an sum dah khawl ve bek bek leh an lak ve tura te kum 60 an tling a, an han chhuak ta cheng a, kum hnih te batsak an ni a, kan sorkar khan vaibel chhe zali 50 chuang kha tang khang a lawm a ni. Mahse vawinia chuan thathum ai leh i batsak an ngai ve ta lo. Chu chu kalphung thar sorkar in a ti ni. Kan hlawhtlin tlangpui a ni lo tiraw? A hma kha chuan nikhatah leh ni sawma thla hlawh lak a inang reng kan ti thin a nih kha. A lo inang lo aniang chu vawinia chuan a danglamna sorkar hnathawk ten an hmu ta. Tun hma chuan kan sorkar hnathawk association ten enge kan tih? DA Central ah heti zat a tipum tipum ve tawh rawh se tiin nawrh khum hial ngai khawpin sorkar a awm thin a nih kha tiro. Sorkar hnathawk te an hlawh cheng za zelah cheng khat tumi kan laksak kan tih mek lai khan tum hnih, 4% ve ve 8% te meuh he zpm sorkar hianin nawr chhuah ngai loin zuk pe tawh teh reng a mawle. Tun hma chuan DA an ti pung a, with effect from an han tia tiro. Sorkar hnathawkin area an lak tur zawng zawng kha ka impound e an tia, an ziak lut sak a, an bat sak ta thin a nih kha. Mahse zpm sorkarin tum nih DA a ti pun 8% ah hian sorkar hnathawk hmai kha phak an awm vek ang. Sorkar hian pakhat mah a dah that sak ve lo, a case in an area pawh a pe vek a ni. Chu chu sorkar tha kalphung chu ni dawn lawm ni? Sorkarin hmasawnna nei lo an ti chiah maw? An sawi lo angin an kal an ti maw? Zawt sela kan sawi hi dik leh dik lo chu rawn sawi chiang sela. He ram hian mamawh a nei kan ti thin. Insiam that a ngai, a chhungrinah reform a ngai kan tia chu mi hna kan han thawk tak tak a, kan minister ten an han thawh tak tak chuan a tuartu an lo awm thin. Dik lo a lo kal thui tawh em avangin hrehawm tih pawh an awm, min sawisel te pawh an awm thin a ni. Mahse a tak takah chuan khang mite khanin vawinia hian sawrkar hmasa nen khai khin sel a. Vawinia chuan sawrkar hmalak leh a takin kan sawi ngam a, a lemin kan ti ve lo a ni tih ka sawi duh a ni. A sawina hun leh hmun nei lo khawpin kan Minister te kan Chief Minister hovin hna an thawk a, a sawisel a thu chungin ram atangin chutiang khatiang chu ti lo, an sawi lo ang hlirin an awm an tia, kan sawi lo anga kan awm lehna dang pawi sawi tur hi tam ropui mai si a. Vawinia hian hunin min daih ngang si lo a, sawi tur a tam, ti tur a tam. Amaherawhchu chu hei lo chhinchhiah rawh lai fate u. He ram hian kalphung a her reng dawn chuan kan hawi her kan her reng hmasak a ngai a ni. Vawinia lirthei changkang tak tak nen kan rawn campaign a, Aizawl atangin tiraw khawi party pawh ni sela keini tiamin Aizawlah kan let leh mai dawn kan va thu mai ang. Thingtlang mite kan thu ang, campaign lai chuan kan inhmangaih siak thin khawp mai. Amaherawh chu sorkar na han ral chiat ru. Vawinia live a kan ngaihsan em em te pawn Aizawlah kut tawh ngai khawpin hetiang hi min pe ro an rawn ti thin. Mahse vawinia he programme kan hman zawh chu rawn sawitute hian an sawi lang ngam a nih chuan rawn sawi sela ka duh chu. Vawiinah Kumin chhunga he ADC tana budget hi hren sak ve PM sorkar hian cheng khat tal a ngei em tiin a zawt dun. Amaherawh chu hei hi lo hria se, dan phal loh anga an thil lo tih tawh zawng zawng te, dan ni lova hlawh pek te, MR, thathum MR, tharuk MR an lo inlak zawng zawng erawh Dan in an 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 hlawh tur a siam tel ve si lova, kha kha chu kan pe thei bik lo a ni. Vawinia nuai sanga zaria chuang an la bat pek pui tur hian vawinia mnf leh sorkar inmil lo sa tiru hawi lam inpersan em em pahniha te hian Engtikah man siam tha lo bang a, Aizawl khawtlangah kan hnenah rawn kalin chumi chu kan Chief Minister hnenah, kan Minister te hnenah kan mamawh rawn tiin rawn ti dawn lo. Enge min aupui thin kha? Direct funding lai faten kan mamawh ve tawh ADC a rawn lut rawh sen tih khan tu party nge phal remti? Vawinia sorkarna fawng cheltu zpm hi ni lawm ni? Direct funding hi pe cheu a ni chuan kan phal e kan tih kha. Vawinia tak ram sawi thintute hi i ngaihtuahna ah hian ngaihtuahna tak tak i hmang ngam tawh mu. He ram hi ka ram a nia, Aizawl pa in hi rawn siam sak dawn tak tak lo. Nichin an sawi fo hle mang der han tih te pawh i sawi sawi pawh i zah thlak a nia. Thlai leh ran ang chauh a nei leh hralh thei a min ngai thin ten tun tum chauh chu tia vua leh vang chhungkhat kan invulna thin ramah hian kan hnen a rawn thleng ve. Kuminah hian Vaibel seza 46 chu helai district bik chauhah hian hman ral a ni tawh. Chu Vaibel seza 24 chuan. I ipte rawn thleng ve em tih lo inzawt rawh. ZPM sorkar in a pek lo zia chu tikhan kan hrethiam ang tiraw? Dan in a rem tih lo, budget pawh in pass lo, Governor pawh in a phal lo chung chunga kha tizat pe chhuak tu kha ZPM sorkar hi ni. Kalphung a inherh danglam mek, thalai ten kan hawi her kan phak mek. Hei hi kan politician ten min hriat sak rawh se. Vawiin hma ka lo din hian adviser to chief minister in atangin a bang a, a lungawi lo a an ti. Lungawi lo vang chu nise ka rawn ding hauh lo vang. Chanchin tha hi thil a ngai a ni. He ram hi insimsa mek a ni. Hei aia tawrhhrehawm pawh hian a ngai, kan tawrh tel ve ngai, kan kalphung a dik lo rei tawh lutuk a. Chumi ti ngam tur chuan AC office a thut ai chuan ram kil tawp thleng a kal a, hei hi kan ram kalphung a nia, hei hi siam that mek a ni, hei hi kan lo ti danglam ta, danglamna chu kan tiam ang ngeiin kan thlen a ni tih sawi hi kan la duh fan a ni. A sawi a sawi a distinction min ti thin tute kha a thaw kan han thaw tak tak chuan an mang ang leh si a tiraw. Vawinia chuan inlungrualna tlang atang ni lovin, thaw hona kan duh hrim hrim vang ni loin zpm lian tur hlauh vang ringawtin kan han thawk dun thei te hi Laifa deuhin fak awm a ni. Remna siamtu in ni. Anni pawhin an hawi her thlak ngei ka ring. He ram siam danglam tur hian helai bialah hian College vengah kal ka la ngai a, Paithara, Saizoah ka zu kal leh ngai a, maw Rawlbuk lamah ka tan chho leh ngai a, Rulkualah chumi te chhungkua chu cheng singkhat ka pek a ngai a. A dik lo chu kan sawi chu kan thin a rim dawn sum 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 sum. Enge kan san ve? Inthlan dawna zanga sangkhat sang hnih min pek a hi mi kan nem hlanpui. Kha ai chuan kan dam maw hi tana sang si kan selna thinah khan thenkhat mah pawh pek lawk ngai tawh lova min siamtu kan Deputy Speaker phei chuan thla ti lutuk a ka hei kan health care hi. Kan Health Minister health care chu tha leh lutuk a dam loh chiah ngai a ni. Hnam bak ngai lo reng reng. Thei lo nia an sawi thin te ti hlawhtling mek tu zpm a hi. A tak rama min kai hruaitu tur a ni tih hi pawm ngam ila. Vawinia hian kan thil tih leh kan kan result a hi lo thlir ro. Tih famkim lo tawk kan nei ang. Thlai thar lei tih chungchangah te pawh ni e, dik lo nia hriat chu sorkar a minister meuhin a sawi a ni kha tiraw? Sawhthing lei chungchangah dik lo a awm a ti. Politically chuan zpm sorkarah buai a awm tih theih kan ni. An sawhthing leia thil famkim lo a awm an ti thei ni. Minister in mawh a phur ngam a, he thil dik lo hi ka siam tha dawn a ni tiin mipui hma a puang a. Thlanbih sawhthing man kan han va tling dek dek a, sawhthing ba tiin social media zawng zawng a hnathawk ten an tih tir a, khang a theh tharh tu che zingah khian a hralh chu het het an la tel zui leh nghal. Kan pek theih lo vang a ni lo tia sawi pawh khan Anni ina electric bill vaibelchhe 60 chuang an lo bat te maw? PHE department vawiin ni thlenga vaibelchhe 46 kan rulsak hnu pawha vaibelchhe 58 an la lei ba te kan sorkar hma vek a ni. Chu kan rulsak mawlh mawlh lai lawmna chang pawh hre lo. Lei an va khawl min titute hi kan bat dan leh kan batna hmun hi sawi ho kan cho reng a ni. Opposition kan nih lai chuan discussion forum a awm thin, platform hrang hrang a awm thin. Vawinia kan mnf unau te hi an pha ngai lo, mahse hun an rawn tel ngai lo. Sorkar lai kan ni a tih khan chhuan lam a ni sawi sel na tur a tam an tia, keini chu sorkar lai kan nih lai ngei hian sawi ho kan la ngam teh cheu a ni. Tih dik loh kan nei em? Kan Minister te ei rukna hming chhe turin chumi khami chu department ah tia sawi tur kan hria em? Vawinia hian a hlawkna telin kan inhria em? Tih tak takah chuanin kan khawngaihthlak ve hlawm a nia aw. Hetia au au tur pawh hi kan ni chiah lovin ka hria. Mahni fate zirna pawh private sikulah pawh dah ai chuan kan ti a. Ngawi teh u, fa ka fate pathumin sorkar sikulah vawi ni thlengin an la kal kim vek a ni. Sorkar sikul kha kan siam tha dawn a ni he sorkarah hian. Chumi thinglam hruaitu kha a ni lawmin kan lo zawn thin kha. Rorelna tha tia mipui kan tiam an ti ka vawi nia chuan sum leh pai buaina a ni, politics a ni, zpm an ke darh dawn, an sawi lo ang hlir in an rawn ti thin te khan kan sawi ang a kan awmna vawi nia ka sawi zawng kha lo zawt teh u le. Kan sawi lo ang a kan awmna ve thungah chuan maw? Kan Chief Minister te, kan Minister te hianin heti tak em em hian hna thawh hlawkin chhun zanin zanah file an hawn ang tih hi kan sawi tel lo, kan sawi lo angin an awm a ni. Zan thlengin mahni office ah, ah mahni phei chu kan Education Minister phei chu group ah a rawn te dar kual en chan ve vel a, zanin chu ka haw lei thei dawn lo a la rawn ti ni. Chutiang chuan zing chhun zanin kan la vak ve lo lo a ni. Chumi ni bang chuan kei chuan kan Minister te he ram siam that hna thawk mek a te support hi ka tih tur a ni a. Chumi ti tur chuan he lai ram mipui te hianin engvangin nge kan support lo ang? Rorelna tha zawk vawiin taka min hmuh tir mek tu hi engvangin nge kan support lo ang? Ho hi support tang a, an hnungah hian ding ta tang u. Dik lo an ti dawn a ni pawhin i ti dik lo tia kawk ngamtu kan awm a ngai a ni. Kan infak mawi siak ve dawn lo. Vawinia helaia kawm chan chu kan sorkar hruaitute ti dik lo an awm pawhin i ti dik lo tia kawk ngamtu ka la awm duh vang a ni. Chuvangin ka ram hrang hrang kan kal a, India ram hmun te khawvel ram te kan fang a, kan rual awh an a si a, kan rawn thleng a Mizoram ah Aizawl ah chuan kan changkang chak viau mai, sorkar aia hausa kan tam khawp mai, helai khawpui ah pawh tiraw sorkar aia mimal hausa an tam tawh chin ah hi chuan sorkar hian kan um kan um tawh mai a, A mang an thlak a ni. Chutiang ngai tawh lo chuan kan zahawmna min humhim sak ngam tur he lai fate an aiawh a, helaia thlang chhuak a, Aizawl khawpuia pawh tlang nen sa tur rorelna tha tia au ngam a hi thil ni lo rawn thiam lo ngam a hi. Khawngaih takin ngaihtuahna zawng zawng lo seng a, heng zozaia kan thawhrim ve na te, kan District Headquarters taimakna te, kan candidate te inpekna zawng zawnga hi a zahawm kan ti a, kan campaign committee te mahni inlum chhuahsana hei chen an feh chhuahna hi heng zozai vawinia kan sawi piah lam pawh khan a tam lutuk hunin a daih si lo va, sawi leh hun pawh la awm zel ang. Rorelna tha zawk a thlen theihna tura helai LADC election-a hnehna mahni bial theuha lo hlan turin lai mipuite ka sawm mawlh mawlh cheu a, remna siamtu in nihna ka fak rualin hmasawnna thlentirtu ni lehzual turin duhsakna nen inthlan hmachhawn turin ka hlan mawlh mawlh cheu a ni e, ka lawm e.